Chibai ule, sangha ka kang dawn a, pan deuh hlekin min chan sak a. Sawhthing leh purawn var den sawm ka tel a, chi ka alh a. Ai eng, chilli powder, fish masala ka tel leh a, ser tui tlem a ngaina lo tan a telh loh theih. Bawlhlo hi kan siam tur milin kan telh dawn nia. Uluk deuhin tha takin ka hmeh pawlh anga ka kang nghal ang. Tel ka lei a, a kan nan tel tam a ngai lo. Tel a lum deuh hnuah purun var leh sawhthing ka thlak a. Purun var hi a pumin ka thlak a, sawhthing ka zai lep a. Sangha hmin meuh chuan a hmin vek hman dawn a. Sawhthing leh purun var hian sangha thang lutuk te hi a ti nep a. Thirbel a leng mawi tawk tum khatah kan kang ang. Reilo te hnuah ka hawlh che a, mei hi a laihawl aia hniam deuh hlekah ka dah a. Uluk deuhin kan vil anga a tul dan a zirin kan let ve zel dawn nia. Vil uluk hi a ngai ve reuh lutuk a, purun leh sawhthing te pawh kan let ve zel anga. Mei hi a tul dan a zirin kan herh hniamin kan herh sang deuh ang a, mei control hi a pawimawh lutuk a. Minute hnih, minute thum hnu velah ka let ve zel a. Mei a sat lutuk chuan a bawlhlo hi a un hma em em a, vil hneh a pawimawh. Sangha hi chu a hmin har lo a, meisa deuh hlekah phei chuan a hmin hma a. A vun ro deuh hlek turin ka kang dawn a, sangha hi ka chhawng a, a tul dan a zirin ka let ve zel ang a. Vil hneh chu a ngai khawp mai. Mei hi a laihawl aia hniam deuhah ka la dah reng a. Sawhthing leh purun te pawh a tul dan a zirin kan let ve zel ang, a hmin that chuan a tui lutuk. Non-stick hman chuan tel tam deuh leih pawh a ngai lo a, tel tlem te in a kan thei a, kan pawh a awlsam. Thirbel pangaiah chuan a bet duh lutuk a. Chhin loa kan kan hian a rim hi boruakah tam tak a tham ral a, chu mai bakah purun var leh sawhthing hian a ti zia bawk a. Siam a awlsam a, mei hniam deuha kan kan avangin hun erawh a duh hnem deuh. Minute 15 vel ka kang tawh a, sangha pawh hmin tha, purun var leh sawhthing pawh hmin. Ka channel min thlir sak avangin ka lawm e.